Kohhran ho te in zahin kan Lalpa Isua Krista hmingin Good Friday chibai ka buk cheu a. Pathian khawngaihna changin vawiinah hun tha khaw tha hnuaiah kan han nei theih hi a lawmawm hle in ka hria a. Nimin lam khua te ngaihtuah chuan vawiin hi huphurh awm viau dawnin kan hre hman a, amaherawhchu Pathianin boruak tha tak min pe a. A lawmawm hle in ka hria a, hei inkhawm kan thahnem a, gallery ah nen pawnah nen kan eh tam hle mai. Fatu ho in lo hmanhmawh suh ei a hmin hman dawn lo inkhawm vana ei tur a ni sia an tia sawi rei lo ka tum bawk sia buai thlak hle mai a, engtin nge ni ka tih dawn pawh ka hrethiam rih lo Pathian thu thu ni sela umm. Pathian thu kan ngaithla zui nghal anga thu hma ka nei lo vang a, chanchin tha Mathai ziak bung 26 chang 31 atanga chang 41 zo hian thui deuh hlek kan chhiar dawn a ni. Chanchin tha Mathai ziak bung 26 chang 38 kha chhiar zawk teh ang, chang 38 na 39 nen. Tin, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a. Aw, ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela keimah thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se, tiin a tawngtai a, chang 40. Thlemna a in luh loh nan in ring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a pei a tisa erawh chu a chak lo va ni, a ti a. Chanchin tha Johana ziak bung 19 chang 30 Johana bung 19 chang 30 Kan chang inngahna tur a ni a, kan thupui tur hi a kin ta tih thupui kan hmang dawn a ni. Pathian thui ngaithla ang, Chanchin Tha Johana ziak bung 19 chang 30. Tin, Isua'n uain thur chu a lo inzawh chuan a kin ta a ti a, tin, a lu a kun a, a thlarau a thlah ta a. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Kan Lal Isua hi a hring chan lai a dam chhung ni khan a hun a hman dan te, a nun a hman chhoh dan te, hetia an an mitthla hian mithiamte chuan Lal Isua hian a hmel chi thum angin a dam chhung ni khan a lantir a ni an ti a. A hmasa berah chuan Temple ah sumdawngin Temple hman dan dik lovin an lo hmang khaw lo nasa em em a. Chutah chuan an dawhkan te nam thluin a a thinrim em em hmel kha lantir a ni, an ti a. Pakhat dang leh chu Pathian i hmasa kan hun hman ang kha Lal a nihna anga kum 33 a dam chhunga Lal a nihna anga chawimawina a hlawh awm chhun Hosana tunah chhan dam rawh tia nghakhlel taka beiseina nena Juda mipuiina an chawimawina niah khan Lal Isua kha a kiai suk a ni an ti a ni, a hlim a ni. Chumi hlim hmela chu Lal Isua hmela a lang chhuak a ni an ti a. Pakhat leh chu nizan anga a hun hman kha a ni. Ka lungngai em a ni, thihna khawp hialin a ni ka lungngaih ni a tih khan Lal Isua hmelah khan a tak zia, a lungngaih zia lang theiin a awm a ni an ti. Fasual pakhat kawlmah a hahthlak a kan rum pui a, kan mang an pui a, kan buaipui a nih laiin khawvel sualna zawng zawng intiam rual a chunga innghat a, Pathian rorelna hmaa misual tura ai tuar tura a case rit zia kha a nasa em em a, chuvang chuan nizan angah khan kan Lal Isua hian hlim hmel nang leh kei vangin a pu thei lo. Chung ang hmel chi thuma chu Lal Isua'n a dam lai khan a lan chhuah tir a ni, an ti a ni. Tichuan, Mi venpui rawh u a ti a, venpui ngaiin Lal Isua chu lungngai leh mang angin a awm a. Helai thuah hian mi venpui rawh u tih hi a sap tawng Bible-ah chuan Stay here, hetah hian lo awm ula, and watch with me, Keimah ang hian lo ngaihven ve rawh u, lo inralring ve rawh u a tihna a ni a, mi venpui rawh u tih hian a hnan letling a, a awmzia chu ral vengtuin Anmahni rawn tichhetu tur an awm leh awm loh ral ven buk atanga lo thlir a, hmelma an lo kal em, tute nge lo kal tiin zan khuaiin anmahni rawn run a rawn tichhe thei tur te a lo veng a. Chuvang chuan Sam ziaktu chuan Lalpa a nghah lelh thu leh a ngaihzia a sawinaah khan ral vengtu ten Khawvar an thlir ai nasa in ka nunna hian nangmah leh i ram a thlir thin tiin a sawi a, khata a tarlan chu zankhua a mut thluk pawh thei lova inring reng a hmelma an mahni rum thei an lo kal em ral khel dar vuak a ngai ngem tia a chhing miah lova han tlei var pap tan chuan zan a rei hma a, zinga a duty rawn thlak tu tur lo kal hun kha a nghahhlelh awm em em a ni. Lal Isua chu nizan angah khan a zirtirte nen zanriah hnunung an kil a, a ngui nguaiin ka ring a ni. A hmaiin a thih tur thu a lo sawi lawk tawh a, Petera'n, E Lalpa, chu chu thleng lul suh se, a han ti a. Setan, ka hnungah kal rawh, a ti a. Thuawi takin a hma tuarna chu hlen chhuak turin a tuar phal lohna te, duhsakna leh khawngaihna au aw kha Lal Isua tan thlemtu a nih avangin Tuarna chu nang leh ke tana a lo thlan tawh avangin a rawn pal tlang zel a, chhang a phel a, insem rawh u. Chhang pakhat ata chuan eia a taksa an chan zah tur entirna turin hei ka taksa in aia pek tura chu a ni a han ti a. Tichuan zanrian kil zawhin no pawh chu la mal a sawm a, Hei hi la u la, in rawh u, ka thisen a thuthlung thar, in sualte tlan nana chhuak tura chu a ni. A ti a, min hria te reng nan lo ti thin ru a tih zawh chuan a zirtirte hnenah inzinga mi pakhat hian min man tir ang a, min hralh dawn a ni a han ti a. Chutah chuan anmahnia inrilhnelhna a awm a, Lalpa keimah em ni, keimah em ni tiin an awm an inchhum a, Lal Isua ngawi tlat a. A nunung berah Juda Iskariota chuan Lalpa keimah em ni a ti a. Lal Isua ni e, nangmah i ni, a han tih chuan Juda Iskariota chu rang lutukin a tlan chhuak a. Puithiam Lalte leh thuneitute hnenah a va kal a, a bianga ka fawh mi ngei chu a ni anga in man dawn nia tiin ruahmanna an siam a. Chutih lai chuan Lal Isua leh zirtir dangte Gethsemane huanah lungngai mang angin an tawngtai a. Tichuan Lal Isua'n mi venpui rawh u a tih khan amah mantu tur atana mi hlauhawm an lo kal dawn a ni. Chuti hunah chuan arpui ber a no awpkhawmtu muiin a thlam sak tawh chuan a note te tan khan thlabar loh ngeina awm lo an tan harsatna kha a lo awm ngei ngei dawn a ni. Chuvang chuan a zirtirte an tal buai lohna turin min mantu tur an lo kal dawn, nangni pawh lo inring ve rawh u a tih khan an inrin dan tur a sawi chu thlemna in luh lohna turin tawngtai rawh u tih kha a ni a. Nimahsela an tawngtai hlei thei lo tichuan an rawn man ta a. Puithiam lal ber inchhungah fak la kan ngaihthlak ang khan Lal Isua chu an hruai lut a, khawvar veleh a rawm roreltute hnena hruai turin an kawl a. Nizan angah khan rawm hrohran hruaituten an kawl chhung khan nasa takin an ti duh dah a, an beng a, chil an chak a, an hnek a, tunge beng che an ti a, an tinawmna a chung zawng zawng chu Lal Isua'n nizan angah khan A tuar a, tukin chhung inkhawm kan nei a, kan thu chhiar khan ka rilru hneh khawp mai. Pilata chuan Rom mipuite hnenah tu zawk nge in duh, Baraba nge Isua, Krista in tih hi? a han ti a. A rilruah chuan duhthlan tur chu a nei a ni, nimahsela mipuite'n Kraws-a ni kha kheng bet rawh an ti a. An thlang sual em em mai a, chuvang chuan Lal Isua'n nangni Jerusalem nute u, ka tan tap suh in fate tan tap zawk rawh u, an thil tih hi a pawi em em a ni tiin Lal Isua'n a hriattir a, tichuan Kraws-ah an khai kang ta. Sepiawana a ziah ah chuan a kut leh ke a perek a kilh tu ngei maiin a ziah The Hand That Drove the Nail tih kha kan chhiar tawh chuan kan hriain ka ring. Kan khen ve tur te re re hi an hlauh lutuk avangin an tal nasa lutuk a, an kut te hi nem beh ngai thin a, an ke pahnih a kan han kawkalh a kan han kilh dawn te hian an hlauh em avang hian a nasa taka an ke te hi chelh a ngai thin a. Nimahsela he Isua an tih erawh hi chu. Thuawi takin a kut a phar a, kan ke la er ngawng ngawng a na ti em em a mahse rawl a chhuah lo. A ke ah pawh chuan kan han kaw kalh dawn a, ama'n thuawi takin a lo ti sa a, thuawi takin a tuar a a dawh a ni a ti. Fapa mahni sela a thil turah te chuan thuawi a zir ta zawk a tia Bible in a sawi ang khan, nang leh kei kan damna tura Lal Isua'n thuawi taka a tawrhna kawng ngaihtuah hian, A mak a ni tiro, hetiang anga hmangaihna hi a nasa em em a ni. Chuvain vawiinah hian Kohhran note u, thil pakhat lek han ziah duh ka nei. 2008 ah khan Mumbai khawpui Bollywood khawpui an ti a, Taj Hotel an beih ṭuma nungdama Pakistan hel tlangval an man Ajmal Kasab-a kha mi tam tak nunna an that a, pawi nasa takin an khawih avangin thiam loh chantir a nia khaihlum tur tiin 2012 Rorelna in a chung thu a rel fel a. An khailung dawn ni chuan a hmel hmutu ten an sawi dan chuan amah khailungtu buaipuitu te an che hlek a, a melh a ti hian a hlau em em a, thla bar leh mangang a bula amah tihlumtu tur te che vel a hmuh ringawt pawh chuan a hawi zawk zawk a, a hmel en ringawt pawh hian a mangang a thla bar a ni tih hi a hriat ngawih ngawih a ni an ti a. Misual nung tlak lo ni mah sela, khatiang tak maia hlau leh thlabar leh mang anga thih hlaua a han hawi kual leh che vel hmutute mittui tla lo an awm lo an ti. Misual a sual man hmu mah in khawngaih a hlawh a nia tiro. Sual reng reng hre lo Lal Isua Krista'n i sualna leh ka sualna phur a Mang ang em em a mi venpui ro ti a, thihna khawp hial a lungngaihna leh mang an la tawk a, Kraws a tuar Lal Isua hi vawiinah hian Lal Isua tuarna hian kan nunna khawih lo nih chuan i inngaihtuah thar leh ang u. He khawngaihtu hmangaihna vawr tawh Kraws a inpuang chhuak hian kan nun min khawih tawh lo a nih chuan inngaihtuah thar leh teh ang. Kan thupuiah lut dawn ila, Mizo pasaltha ten Sanka in Savawm Sanghal Sazuk a hla do a hran pain an nei a, a khi e an tia kawt chhuah hla do an cham al al a tawp a silai dung man tih hi chuan e khai pasaltha te ramvak an rawn hlawhtling hawng a nih chu tih hi hrilhfiahtu awm lo mahse a chiang vek tu tan pawh. Kraws leh Ralal Isua'n a kin ta a tih hi Kraws a hnehna hla duh ropui em em a ni a, vawiina kan thupui hi a pawimawh hle in ka hria. A kin ta tih awmzia hi Greek tawngah chuan telelestai an ti a, chu chu victorious purpose, hnehna, chungchanga an hman thin a ni. Amaherawh chu Telelestai tih hian kawng thumin awmzia a nei a, chumi kawng thum te chu ti hian kan tarlang anga kan duh tawk tawh mai ang. Telelestai tih awmzia chu Greek tawngah ina awmzia chuan it is finished. Tunhma chuan sumdawng an ni ve tho a, Korinth te pawh sumdawnna khawpui kha a ni a, insumdawng tawn inluhchhuah ve reng an nih avangin lei an inbatawn thin a. Tiang chuan an lei bat te chhinchhiahna turin babu an nei ve a, tah chuan an ba kha an ziak tlar tiar a, an pek a an rul zawh hma chuan babu-ah khan bat tlak turin an bat zat ziakin an kawl thin. Tichuan e kha le hei ka remchang ta e, ka ba kha ka rawn rul teh ang tia an rawn rulh khan An thai chhia hnuaiah Telelestai tiin an ziak a, a leiba hi tlak a ni ta, it is paid in full an ti thin a ni. Lal Isua'n Kraws lerah a au hla nunung ber, Kraws-ah vawi sarih a au a, a nunung berah a kin ta a tih hian Pathian thuin Dan a felna kan hlen chhuah theih loh kha Lal Isua'n min tih hlawhtlin sak a, min hlen chhuah sak a, batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dal thin a chu a thai bo tawh si a, chu chu Kraws a kheng betin a la kiang ta tih a tirhkoh Paula'n Kolosa ho hnena sawi ang khan Lal Isua'n a kin ta tih hian nang leh keina dan thuam felna kan hlen chhuah theih loh Lal Isua'n min tlak sak a, kan vat min tlak sak a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan vat van nei em ti rawh u. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a, batna lehkha a thai bo tawh tiin helaiah hian chang 13 naah hian min hrilh a ni. Company-a manager-in sum a lo ti chingpen a, tlem tlema a lo tih chingpen rei tawh avangin a belhkhawm a lo tam tham tawh a. An company in enkawlna dawh danah chuan a rul theih loh chuan man tira lungin tan pawisa chawi hna atanga ban a chan tur a ni. Ni hnih chance an pe a, a pek tur a neih lo vangin a mang ang a, a rilru hah chu zu in tlut tlut mai a. Tum khat chu a room ah kawngkhar pawh kalhna chang hre lovin zu a rui a, dawhkanah chuan paper ah a leiba zat nia an hotu tena an hrilh kha paper ah lianpui mai hian a ziak a, ka dam chhung pawhin ka hlawh atangin ka rul zo hman tawh lovang. Engtin nge ka ti ang le tih kha a hnuaiah lo ziak a, a zurui chuan a chahthlak san ta a ni. Zingkhua lo var a han harh chuan tikhanin a han harh a dawhkan buah a lo muhil kha rawn harh chuan a hma paper ziah kil ding lamah chuan i leiba te hi rulh a ni tawh a, ngaihdam i ni a, hei leiba lak atang hian i zalen e a hnuaiah bai Company chairman tih kha lo inziak a, a han hmuh chu lawm em em a, mak a ti a, beisei loh thil a ni a, a lungngai mangang lutuk tawh kha a ni a, nimahsela chu thuziak a hmuh chuan a lawm lutuk a, a pu thu hi a awi em em ta ringawt mai a, a pu in tih tur a hrilh apiang hi aw le ka pu, aw le ka pu a ti zung zung tawh mai a. Chualei ba rulh sak a ni atang chuan a pu bawi ang mai khan manager kha a awm zui ta a, thu hi a awi em em tawh a ni an ti. Vawinan Kohhran ho teh u, Lal Isua'n kan lei bat min tlak sak avangin keini pawh thu awi taka kan tuar ai min tuar sak avangin a thu awi turin a bawiah tukinah hian intulut thar leh ang u. A dawt liah chuan a kin ta tih awmzia chu ka tih tur ka mission ka thawk zo ta tihna a ni. He khawvela tir ka nih chhan khawvel sual chu phurin Kross-ah ka lawnpui tawh a, Kross lerah ka thih rualin ka ching ral tawh a, ka lo kal chhan ka mission chu ka thawk zo tawh e a tihna a ni. Pu Zuata chuan hetiang hian a sawi a, Inkhelnaah kan inro a, tun hmaah Golden Rule an tih ang an hman lai khan a inkhel hun chhung minute 45 linga an inhneh tawk a, minute 15 pek belh a nia, a pet goal hmasa sa chak an tih hun lai kha a ni. Tun hma chuan minute 15 an pek belh a, a pet goal hmasa piang kha chak an ni zui thin a. Minute 45 linga ah an inhneh tawk reng a, extra time minute 15 pek belh hun chhungah lehlamin an han pet goal chiah mai chu lawm em em in a goal an tih rual khan champion tihna tluk a ni a. Mipuiin lawm em em in a goal an tih rualin an hnehna an lawm a, an kawr an hlip a, chung lamah an ban an vai a, stadium pumpui mai chu a khawk rum rum mai a. Player te la lawmin field chhung an tlan a, mipui te lama ban an thar a, tikhan hnen an lawm thin a ni. Lal Isua'n a kin ta a tih hian kan hmelma ina hrenga min khung ve tlat tawhna tah chu min chhan chhuakin ka hna ka mission chu ka len chhuak ta tiin Lal Isua'n hnehna min chan sak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan fakla siamtu chuan a nunna min pek avangin ka zui ang hrehawm tuarin rethei mah ila, a pawilo chatuan nunna ka chan dawn phawt chuan tiin a phuah a. He hla a phuah lai hian a nupui fanaute tuifinriat mawngah an tla hlum mek a ni. A nupui fanaute tuia tla hlum kha a pawi lo a ti a ni lo va, a nupui fanaute chu lo thi mah se la, Lal Isua Krista thisen avanga thiam changa ngaihdam ni a, an chhandamna hna Lal Isua'n a thawh zawh tawh avangin Pathian hnenah an inhmu leh dawn tih a hria a, chuvang chuan Krista tlanna ropui tak avangin chu thihna pawh chu Amen a pe a ni zawk. A ropui em em a ni. Lal Isua'n hnehna min chan sak dan hi a tawp berah chuan ka tuarna a tawp ta, khawvel tuarna a tawp ta. An ngaisa leh dawn tawh lo tih a kawk thei a, Eden natna kan vei tawh kha tihdam hlen a lo ni ta tihna a kawk thei bawk ang. Thuthlung lui kan en chuan Israel te thlarau natna kha Lalpan dan hmangin enkawl dam a tum a, enkawl dam theih a ni lo. Chuvang chuan zawlnei in engtinge tih kha Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lo a awm nange? Chutah chuan tidamtu a awm lawm ni? He mihring thlarau natna hi tisa damdawi a enkawl dam chi a ni lo. Khawvel mithiamte enkawl dam chi a ni lo. Jeremia chuan chiang takin a sawi a, I hliam, i thlarau lam nunina hliam sual hliam a tawrh hi a nasa em a, i damna turin damdawi a awm lo, a ti hlawl mai a ni. Chu chu a ni lova, Ethiopia mihangin a vun rawng a ti danglam thei em ni? Chutiang a nih chuan nangni pawhin in in fel thei ang chu, nimahsela in tha thei si lo. Ethiopia mihangin a vun rawng a thlak thut thei em ni? Thei lo. A, tunlai thiamna mang pawn ti dawn se sum tam tak sengin khun tam tak plastic surgery ti turin a duh ang tiro. Nimahsela a thei chuang lo. Mihring hi kan duh chen kan dam thei lo. Eden bawhchhiatna avangin mihring hmelma nunung ber tih bawva awm tur chu he thihna hi a ni a. Chu chu Lal Isua Kristan hlau lo turin, thihna te hlau lo turin min tlana kan nunna min thuh ruk sak a ni. Chuvang chuan helaiah hian a thil tuarah te chuan khawvel chhandamna tur a nih chuan thuawi a zir zel a, ka tuarna tawp ta tiin a kin ta tih hian khawvel miringte ngaihsakin a awm tawh dawn lo va, tih retheiin a awm dawn tawh lo va, a tuar nang leh kei avanga tuarna chu Kraws-ah khan a kin ta tih rualin a lo reh ta a ni. A van ropui em! Chuvang chuan tukinah hian Lal Isua a thihcham kan man mek a hi. A nihna takah chuan ropui taka lo kal leh hun hi kan nghah a ni a. Vawiinah hian a thi leh tawh dawn lo va, kan tan tlanna vawi khat atana min hlen chhuahsak kha a tawk em em tawh a. Chuvang chuan Lal Isua chuan i Eden natna pawh tihdamin a lo awm tawh a, Lal Isua'n a tidam tawh che a. Chuvang chuan tun hi Lal Isua venpui hun, Lal Isua tuarna ṭawm hun, Lal Isua vang hming avanga tuar ve hun a ni. Tuarna hunah kan lut a ni tih hi Pathian khawngaihna avangin tukinah hian i hre thar leh ang. Lalpan a chhandam chhan che, a tlan chhan che chu a ram tana khawvel hi amah hriatna a khah theihna turin a ni. Chumi tur chuan Lal Isua'n a tuarna ṭawm turin min sawm a ni. Tukinah hian thlarau lamah chak lo, thlarau lamah nge ni inkil tawihna tam tak kan sualna avanga nei tlu mek kan awm em? Malakia bung sarih chang sarih kan en chuan, Aw ka hmelma mi diriam suh, ka tluk hun chuan ka tho leh ang a ti a. Vawiinah Lal Isua'n i natna ti dam a. Isaia'n a sawi angin, Kan lungngaihna te phur a, a vuakna vual a tih damin kan awm a. Tukinah hian he khawvela Lal Isua vanga damna chang thin te hian thil dang an dampui lo. Chuvang chuan kan chhungkua pawhin he Lal Isua tihdamna hi i dampui thar leh teh ang. Tun hma chuan kan society-ah keini naupang te pawhina kan tawn hriat phak a, vawk hriak te kha hair oil-ah kan hmang a, hair oil dang a awm chuang lo. Kan nu leh kan pi ten ching al an thlawrh a, ching al in lu an su a, shampoo a awm chuang lo. Kan Kohhran upa te hi zawt ta ila, tun hma in nun hlui in naupan lai chanchin han sawi teh ti ta ilang, eng emaw zat hi chuan aaa kan naupan lai chuan kan ri thei lutuk a, chuvang chuan lehkha pawh ka duh ang chen ka zir thei lo a, kut hna kan thawk hma a, chawhmeh kan neih that ve berah pawh dal kan hmeh a, kan chawm tawh chuan nu leh pa ten a haw bawk an phal ngai lo tih hi an sawi fo thin a ni. Tunhma kan sawi chuan kan dinhmun hi a chhe em em mai a ni. Nimahsela Isua Kristan hetah khawngaihna avangin min hlang chhuak a, Pathian ram mi nihna Krista tlanna avangin min pe hi a van ropui em. Krista hausakna tawmin engkim neituah Lalpan min buatsaih hi a van ropui em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ti hian a tlang ka kawm ang. A kin ta Telelestai tih awmzia hi heti hian ka rilruah chuan a lang a ni. Lal Isua Kraws an kheng bet a, thu rang rang a sawi zel a, Ka tui ha le, hmeichhia en teh i fa kha. Ka pa ni hi ngaidam rawh an thil tih sual an hre lo a ni. Ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan, Eloi, Eloi lamak sabakthani tih te chi rang ranga sawi a tawpah a kin ta a tih hian han ngaihtuah mah teh u, ka rilru awm hi lo zel din ve teh u ka ti a ni. A kin ta te leh lestai a tih rual chiah a, a lu a kai kun a, a thlarau a thlah ta a tih rual chiah khan khawvel kha lo danglam ta a. Tikhan chhum a lo let but but a, lir te lo nghing a. Tichuan, Lal Isuan a kin ta tih chiah khan Thutlung lui hi engtin nge kan ti ang? Aw, hetiang deuh hian Thutlung lui Lal Isuan a kin ta tih chiah khan Thutlung lui kha a hlui a lo ni tak tak a, a lo inzial zel a. Thutlung lui a tawp dawn avangin Puithiamin a misualte tlan nana pindan chhungril ber puanzar pathum phena a ram thisena sual thawi nana a lanna thin sual ngaihdamna hmuna kha a puanzar a lo thler a, Lal Isuan a kin ta tih rual chiah hian thutlung lui chu a lo inzial fel a, thutlung lui chu a lo hlui ta a. Tichuan thutlung thar ve thung chu a zial a lo inphel ve tial tial thung a. Khawngaihna hunah kan lo lut ta a, chuvang chuan Puithiam a ngai tawh lo va, Puithiam ropui ber Isua Krista hnuaiah keini ho hi in puithiam theiin Lalpa min ngaidam rawh tiin ramhnuaiah Bethelin biakinah kalin mahni room chhungah mahni kan lo in puithiam thei ta a, Kristan thutlung thar min pekah chuan mahni in puithiam theihna kan lo nei ta a, a van ropui em Lalpa chu fakin awm rawh se. Tumah i pun an ngai tawh lo va, tumah i rawih an ngai tawh lo va, Lalpa mah i sual a nih chuan ngaihdam dil la, nangmah in puithiam mai rawh. Baptist Kohhran danglamna, Distinctiveness of Baptist Church of Mizoram, Upa Thuzira kan nei. Mizoram Baptist Kohhran danglamna, mahni in puithiam theihna, Priesthood of all believers. Chumi hriatthiamna atang chuan BCM member zawng zawng hi puithiam vek kan ni. Upa nih kher a ngai lo, rawngbawltu nih kher a ngai lo, pastor nih kher a ngai lo, puithiam vek kan ni. Fiamthuin an tia, zui in vaih chuan puithiam zui in ni ni mai. Drugs i lo khawi vaih chuan puithiam drugs ti i ni mai. Chuvang chuan BCM nih hi Ropui deuh mai a ni. Lal Isua Kristan thuthlung lui a zial fel a, thuthlung thar a rawn inkeu thar ta a. Chumi hnuaiah chuan enge kan hmuh? Pathian leh mipui inkara indaidanna a lo chat ta. Thuthlung lui a tawp a, thuthlung tharah Lalpan thlarau thar a rawn bawl turin Krista min lo siam thar ta a ni. A dawt leh chuan ram thisen hmanga sual thawina ṭam a tawp a, dan hmanga thiamchanna ṭam a tawp a. Pathian Biram No Isua Krista thisen avanga vawi leh khata tlanna buatsaih niin sual ngaihdamna hnuaiah rinna avanga thiamchanna hun a lo inṭan ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan mihring lui chu a hnenah khenbein a awm a, thlanah luhpuiin a awm a, Krista ruala kaihthawmin he tlanna hian Pathian fa min lo siam ta a ni. Efesi bung ni chang 18 kan en chuan ama zarah Pa hnena luh theihna kawng hun sak kan ni tiin a sawi a, Paula'n min hrilh a ni. Batna lehkha kan chunga min do dal thin, kan rulh ngai kan rulh theih loh chu Lal Isuan a kin ta tiin kan tan tlanna min buatsaih sak a. Hreng ata Lal Isuan min la chhuak a ni. Vawiini keini Krista tlan thianghlim te tana sual ata tho chhuak a, Krista tuarna tawk tura kan thawhkan hun a ni. Krista tlanna kan channa ni a ni tih hria ila, vawiinah hian Lal Isua tuarna tawm turin kan nunah khawvel hi kin ve rawh se. Kan nunah sual hian hmun chang tawh lo sela, Lal Isuan a kin ta tia hnehna min puansakna niah hian sual leh a hnathawh kan nunah kin ve rawh se. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen.